Kan thupui tur kha rorelna ni, rorelna ni tih a ni a. He mihring te khawvel kan awm chhung hian eng emaw rorelna hnuaiah kan awm vek a, chhungkua pawh rorelna a awm ngai a, khawtlang pawh rorelna a awm ngai a, tiang zel chuan ram pawh rorelna a awm ngai a, chuvang chuan mahni lawkah pawh kan inthlang a. Naktip maiah chuan vote chhiar te pawh a ni dawn a ni. Khang zawng zawng kha engvang nge kan tih chuan rorelna kan mamawh vang a ni. Mihring te hian rorelna kan mamawh a, rorel tu tha, rorel tu fel a phei chu kan mamawh leh zual a. Khawvelah hian a roreltu tha lo tam tak an lo chhuak tawh a. Kristiante tan ngawt phei chuan la leh suah a thih a thaw leh hnuah phei kha chuanin roreltu nun rawng tak tak mi sawm chuang, 11 12 dawn Kristian ti duhdahtu roreltu te pawh khan rawn awm a. Tin, Stalin-a te Russia rama lalnun rawng ti khan a rawn ding chhuah, an rawn chhuak a ti khan rorelna dik lo tak khan ram an kaihruai thin a. He kan ram te pawh kan ngaihtuah a, kan thlir thin a, tam tak phei chuanin eng nge Hindu lalram Ang zawng te pawhin kan sawi nasa thin a ni. Tiang chuan a rorelna dik lo, rorelna tha lo khawvel kan awm chhung hianin kan tuar thin a ni. Kan la tuar zel dawn pawh a ni ang. Marawh chu chung khawvela rorelna chungchang lam kha zainina kan sawi tum a ni lo va. Rorelna dik lo thei lo. Rel sual awm miah lo, rorelna ni, Lalpa rorelna ni, nang leh keina nakina kan la hmachhawn tur rorelna ni chungchang kan sawi dawn a ni. A pawimawh khawp mai hei hi. Chu rorelna ni chu engtiangin nge rorel a nih dawn a, engtin nge thiam kan chan ang, tunge roreltu tur chu kan hre vek. Nizanah hanin kan ngaithla tawh a, nizana Pathian thu kan ngaihthlakah pawh khanin kan tih theih tawk kan tih lo emaw, dik leh that taka fel taka Lalpa tana kan nung lo a nih chuan rorelna niah chuan kan thil tih ang khan rel sak kan nih tur thu te pawh Kan ngaithla tawh a ni. Khami chhunzawm zelna te pawh kha a ni thei turah ngai ta ila. A hmasa berah chuan kan sawi ta ang khan enge rorelna ni chu ni ni ang engtikah nge engtin nge ro an rel dawn tih kha han ngaihtuah ho hmasa ta ila. Hetia kan thlir dan atang chuanin mihring te hi dam reng tur thi mai thei lo. Nia inhriatna rilru hi kan neih thin a, thihna te pawh hi keimahni chungah ni lo, midang chunga thleng tura va dah tlatna rilru hi mihring te hian kan nei vek a. Tin Lal Isua lo kal leh tur thu te pawh hi Bible-ah kan hmu a, kan thurinah te pawh kan hmu a. Vawi tam tak Bible-ah pawh hian a inziak a, amah Lal Isua ngei pawhin chiang takin vawi tam tak min hrilh a ni. Chutah chiah chuan rorelna ni chu nang leh kei hian kan tawk dawn a, Lal Isua kan Lalpa a lo kal ni nungdama kan lo buak thleng lo a nih pawhin thihna hmangin rorelna nunungah hian rorelna ni hmachhawn tur hian nang leh kei kan la ding dawn tho tho a ni. Kan pumpelh dawn lo, kan hma awm sa a ni. Mahse chu rorelna ni chu engtikah nge kan hmachhawn dawn, eng hunah nge kan hmachhawn dawn tuman kan hre miah lo. Nang leh kei hian Lalpa hmaah khian engtikah nge romil rel sak hun tur, engtikah nge rorel saka ka din hun tur hi sawi lawk thei, sawi lawk theihna hriatna tha bik pawh kan nei chuang lo. Thuhriltu Bungkua chang sawm pahnihah chuan mihringin ama hun pawh a hre si lo tih chiang takin kan hmu a, thang awk angin kan chungah a lo thleng phut phut mai thin a ni. Chuvang zainah hian nang leh kei hi rorelna nia pa thut phah van thut phah hmaah khian. Lal ber thut phah hmaah khian dintir kan la ni dawn a, naktukah nge, tuk lehah nge, tun kumah nge, nakumah nge kan sawi lawk thei lo. Chu thihna chu kan chungah lo thleng lo pawh ni sela, Lalpa Isua hi a lo kal leh hunah Mitin mai te a hmaah rorel sak turin kan inlan dawn tho tho. Chutiang chuan rorelna chu kalpui a ni dawn a, a hun leh ni tuma'n kan hre lo a, fapa pawhin a hre lo, pa chiahin a hria. Chuan vawinia hian nang leh kei hi chu rorelna niah chuan thiam chang tur hian kan inring tawk em, kan confi em tiang. Tunlai tawng takin kan confi em? Thiam ka chang dawn a ni, vanram ka lut dawn a ni tih hi nang leh kei hian huaisen tak hian confi tak hian kan sawi ngam em? A pawimawh khawp mai chu chu. Lal Isua lo kal leh tur thu te hi an pawimawh zia chu thuthlung thara ringawt pawh hian vawi 67 vel Lal Isua lo kal leh tur thu hi sawi lan a ni a. Chutih rual chuan thuhriltu ah pawh hianin Lal Isua lo kal lehna thu hi biakinah pawh ni tho, kohhran ho zingah pawh ni tho vang, kan ngaihthlak tlem ber pawl hi a ni em aw tihna rilru te ka pu thin a. Kan inthlamuan tawnna tur atana Bible-in a min hrilh pakhat chu kan Lal Isua lo kal leh dawn tih hi a ni. Chuvangin chu ni chu engtikah nge, eng hunah nge a lo thlen dawn kan hriat loh avangin Lal Isua khan engtin nge tih kha Mathaia bung 24 chang 42 khan chutichuan ngaihven rawh u, eng niah nge in Lalpa a lo kal dawn in hre si lo a ti. Nang leh kei hian eng nia nge Lal Isua a lo kal dawn kan hriat loh avang hian tunlai thil awmzia te hi kan zir chian a, kan ngaihven hi a va tul ta em ti rawh u. Lal Isua a lo kal leh dawna thil thleng tur a Bible in a rawn sawi, amah Lal Isua ngeiin a rawn sawi chi hrang hrang te kha thleng lo hi awm tawh lo tih theih a ni. Indona te tunah pawh an indo mup mup a, Europe ah Russia leh Ukraine an indo va, Middle East lamah ni se Israel leh Hamas te an indo mup mup a, tiang chuan Asia lamah ni se indo thei maiin China te Taiwan te tikhan India leh China te pawh an inkap a tiang khan hmun tin maiah hian indo thuthang te kan hria a. Lir te a hming a tam mai, sualna te pawh tihpun a nih tur thu te pawh Lal Isuan a sawi a. Tun hma kan hriat ngai loh sualna chi hrang a hrang te a tam tawh a nia. Hmangaihna a daih tur thu te ti hian ka ngaihtuah thin. Hmangaihna, thlarau bo hmangaihna te pawh hi Bible in a lo sawi lawk ang hian hmangaihna te a daih tur thu Lal Isuan a lo sawi ang hian thlarau bo va hmangaihna tak tak te hi kan nei lo tial tial tawh man le aw tih chang te hi ka nei thin. Tun hma chuan kan inriah chilh a, kan intlaivar pui a tikhan kalna apiangah kan inzui a, hmangaih takin kan indawm a. Mahse tun hunah hi chuan a ni tawh lo tirh u. Kan hrilh kan hrilh a awih hleinem, ama thu ni mai alawm. Kha kha ni vek tawh mai a ni. Mahse kha kha thil lo thleng tur reng a kan Lal Isua'n a sawi te zinga mi kha a ni tlat a ni. Lal Isua rintlak zia lo lanna pakhat a ni bawk a ni. Hei ai hian hmangaihna te pawh hi a la dai telh telh ang. Chawvain ngai teu tu ni hun lawmawm chu a ni a, ngai teu tu ni chhandamna ni chu a ni. Vawimia hian nang leh kei hian hun tha kan neih lai hian rorelna ni hmachhawn tur hian kan inbuatsaih tha tawk em, kan inpeih em, kan inring em tih hi I ngaihtuah chiang ang u. Tin, chu rorelna chu pumpelhna tur kawng dang reng reng kha a awm dawn lo va, kan hmachhawn ngei ngei dawn a ni. Rom bung 14 kan chhiarah khan, Rom bung 14 chang sawmah khan Pathian rorelna thut phah hmaah kan vaiin kan la ding dawn si a. Kan la ding ngei dawn, Bible hi a daw dawn lo a ni. Kan la ding ngei ngei dawn a ni. Chutah chuanin mihring tan vawikhat thih ruat a ni a. chumi hnuah rorelna a awm ang a ti a Hebrai bungkua chang 27 ah khan he thu hi a hetia han chhiar liam puat hi ka ui thin a. Mihring tan vawi khat thih ruat a nia chumi hnuah rorelna a awm ang han tih deuh nghek hi a ti chiang zual hian ka hre thin. Chuavai vawiin zainah hian nang leh kei hian pumpel theih loh kan neih chu rorelna ni, chatuan rorelna ni, Judgement Day an tih a kha kan hmachhawn ngei ngei dawn. Zainah hian unau duh tak, Lalpa Isua hmaah hian tuna kan inkhawm lai biain chhunga kan awm ang tak hian, Tunah taka kan rilru put hmang, kan taksa heta awm mah se, biak chhunga awm mah se la, kan rilru put hmang ang tak hian Lalpa hmaah hian han ding ta ila kan ding ngam ang em? Thiam kan chang ngam ang em? Thiam kan chang ang em? Chuvang Lalpa kan biakna hmunah te hian rilru leh tih tak zeta amah biak te va pawimawh em? Thei ang tawk a nizana kan ngaihthlak ang khan kan ti thei ang tawk a Lalpa tana thahnem ngai taka thawh te hi a va tul em, a va pawimawh em? Tu tan mah a ni lo, mahni tana chak ai khawrh kan ni. Kan nupui pasal te kan inrin kep thei lo, kan fa te kan inrin kep thei lo, kan inkai kep dawn lo. Mahni tana chak ai khawrh theuh kan ni a. Chaw vangin rorelna ni kan pumpelh miah loh tur ni a lo thlen hunah hian engtin nge kan Pa Pathian hian i chungah ka chungah thutlukna a siam ang? Rorelna ni ni chinah hanin Pathian fakna hla kan sa a. Hmun hrang hrang ami mi hrang hrang te hruai khawm kan han ni ang a. Lalpa ropuina par tlanin chatuanin kan han leng dawn a ni a kha hla ka sak chang hi chuan ka lung hi a leng thin a, aw hmangaihna khawvel en tu tih kha. Ka la duh em em a ni a, ka thlan ban hla ka thlang ang ka ti a mahse kan pastor in a rawn thlang hlauh mai a, a ropui a ni. Lal Isua hmangaihna, Lal Isua hmangaihna atanga rorelna ni thlenga hmangaihna thisen avanga thiam kan channa tur thu zawng zawng Bible thu, thuthlung thar thu hi he kha hla khan a kim vek a ni hi ka ti thin. Thurin sawm kan neih hi he hla hian a kim vek a ni ka ti thin. Khang hla te kan han sa, kan han lampui, kan han sakpui, kan hlimpui a tha e. Mahse kha hla hlimpuia Lal Isua hnenah kan la chawl dawn ama kan la fak za dawn tih sakpui sakpui te hi Vanramah hian kim ang em? Lalpa hnenah hian kan hahchawl ve tak meuh ang em tih hi zaninah hian i hre thar leh ang u, i inzawt thar leh ang u. Rorelna niah chuan engtiang chiahin nge Lal Isua hian kan chungah ro a rel dawn tih khan sawi leh ta ila, a hmasa berah chuan Korinth thawmhnih bunga chang sawmah khan kan thil tih ang zela kan hmuh theuh theihna turin Krista rorelna thut phah hmaah chuan tih lan tih lanin kan awm vek tur a ni si a. Chiang takin kan hmu a, kan thil tih ang zel kan hmuh theuh kan hmuh theuh theihna turin Krista rorelna thut phah hmaah chuan tih lanin kan awm vek si a. Tunah hian Ratu Kohhranah hian nihna chanvo ropui tak tak te, nihna chanvo tha tak tak te pawh kan chang a ni maithei. Thahnem ngai takin na tlanna te pawh kan thawk thin a ni maithei. Ama erawh chu ti hian ka ngaihtuah thin. Lal Isua hian, kan Lal Isua hian Rorelna ni a lo thlen hunah hian he khawvela kan chanvo chelh te, kan nihna te hmang hian min teh dawn lo ni hian ka hre thin. Ka rinna em em mai pakhat chu leiah pawh ti tlak lo, vanah pawh ti tlak lova an ngaih Lal Isua nena kianga an khen beh ve misual pakhat a dam chhawng zawnga suahsual rawngbâwl a an chhe dawng khan a thi dawn darkara Lal Isua ngaihdamna vanrama luh phalna kha a dawng tlat. Mi sual a nihna te suam hmang a nihna te hmang khan Lal Isua khan a hnawl reng reng lo, a teh reng reng lo. Nang leh kei pawh hi kan nihna chanvo hmang hian vanramah Lal Isua hma kan din hunah hian tein kan awm dawn lo. Tea kan awm dan tur chu hei zawk hi a ni. Kan thil tiang zelin. Kan thil tiang zelin rorel sakin kan awm dawn a. Rawmpung ni chang rukah chuan Pathian chuan mitin an thil tiang zelin a rel sak ang tih chiang tein kan hmu a. Bible in a sawi chiang em em a ni. An thil tiang zelin a rel sak ang. Min rel sak dawn a ni. Nang leh kei hian tununah hian enge kan tih thin? Enge kan ngaihtuah thin? Eng hian nge kan nun hi hruai thin? Aw ringtu tu in tunge hruai thin che? I nunah tunge lal ber le? Unau duh tak zainah hian kan nunah hian tunge lal ber? Kan nun hi tunge hruai thin? Chumi hmang chuan a ni rorel saka kan awm dawn ni. Rorelna nia chuan Kohhran upa kan nih avang ngawt khan thiam kan chang dawn lo. Evangelist kan nih avang ngawt khan thiam kan chang dawn lo. Kohhran hmeichhe hruaitu kan nih avang ngawt khan thiam kan chang dawn reng reng lo. KTP committee member, active member, OB kan nihna avang khan thiam kan chang dawn reng reng lo. Kan thiam chan leh thiam chan lohna tur chu hei hi a ni, kan piang thar em, Lal Isua kan nei em tih hi. A va pawimawh em? Mathaia bung 16 chang 27 ah khan mihring fapa hi a van tirh koh te nen a pa ropuina inthuama lo kal inthuamin a lo kal dawn si a. Chumi hunah chuan mitin an thil tih ang zelin a rul theuh ang. Lal Isua pawh hian a lo sawi chiang khawp mai. Chuvain zaninah hian inngaihtuah chiang ta ila, rorelna niah hian Lal Isua hian min la rul dawn, min la thung rul dawn. Ama duh dan ni lovin, amana tha a tiang zawng pawh ni lovin, vana vantirhkohte duh zawng pawh ni lovin, kan thil tih ang zelin min rul dawn a ni. Chiang khawp mai ta rawh u. Chutah chuan rel sual kha awm ve tawh dawn lo va, ti dik loh palh kha awm ve tawh dawn lo va. Hei khawvelah chuan kan hria, rorel sual palh vanga zel tang tam tak te pawh an awm thin. Kha engtik kum nge ka hre chiah tawh lo a, American Got Talent ah khan. Nekropa palian pui mai dawt a hek vanga kum 30 chuang lung in atang Kristian tha deuh a rawn chhuak ta. Testimony te kha a ropui a ni. Mihringah chuan rorel sual chang a awm thin a ni. Mahse chutih hunah chuan rorel sual hi a awm ve dawn si lo va. Chawhvai Lalpan a phut che chu eng nge ni? Dik tak a tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena len dawn hi a ni lo vem ni? Vawinia hian nang leh kei hi Lalpa nen hian kan leng dawn thin a. Kan neten hawn hmannaah hian Lal Isua tel ve lohna hun hi nge tam zawk ang? Lal Isua nena kan lem dun hun hi kan darkar bichhiarah te hian Lal Isua hi a tel tam em? Lal Isua nen hian a kan chhiar thin em? Nang leh kei hi kan van nei asin. Engmah a ni lo, eng atan mah a tlak tlai lo mihring kan ni a. Mahse, kan Pathian hian min lenpui a duh a. Pathian dangte ang lovin. Nang leh keia Pathian hi chu nang leh kei ang misual bawlhhlawh pawhina kan len dunpui theih Pathian a ni te hi a ropui a ni. Fak mawlh mawlh tur, ngaihzual zel tur hi kan ni tih hi zaina hian i hre thar ang u. Thiam kan chan theihna tur chuan enge kan mamawh ber, enge kan tih tur tih chu nichinah khan kan sawi tawh a. Lalisua, Lalisua hi kan mamawh ber chu a lo ni a. Chu kan mamawh hre lo chuan mi tam takin khawvelah hian hlimna an zawng a, an tlan mup mup a. Sum leh paiah te chawlhna an zawng a, an hmu zo lo. In leh lo ropui tak tak an nei a, thlamuangin an mu thei tak tak chuang lo. Kan mamawh ber chu Lal Isua a ni tih kha a hre lo apiang hi an mang ang a, a hre chiang apiang hi he khawvelah hian an hlim a, an thlamuang a, van nun kan tem lawk mai a ni. Zainah hian Lalisua kan nei em? Kan mamawh ber, englai pawh kan mamawh ber chu Lalisua a ni tih hi kan vawng reng thin em? Kan hnung lam a kan thlir a tiraw u. Nang leh kei hian kan hnung lam kan thlir a, kan hun kal ta te kan han thlir a. Chhuan tur reng reng kan nei lo va, chhuan tur a hnekin Ngaihtuah pawh kan ngaihtuah chhunzawm ngam tawh loh. Sual kawng thawk tak tak te kan lo dai a, kan lo mual pho tawh a. Kan ding lam a kan thler a, min tanpui tawh tur reng reng kan hmuh loh chang te, hmangaih tawh kan mamawh a, kan khawhar chang te a, min nem tawh tur kan duh em em lai te pawhin kan ding lam a kan thler a te umah reng reng an awm lo. Kan vei lam kan thler a, hmangaih min enkawl tawh tur ai chuan min lo sawi chhe tu te, min lo musit tu te an lo kat nuk nuk bawk a, kan hma lam a kan thler a tiraw u. Kan hma lam a thim em em a, sum leh pai avang te in kan rilru a buai a, kan fa te avangin kan rilru te a na a, engtin nge kan awm zel ang le? Kan nupui pasal te avangin beidawng taka kan awm chang ni te awm thin. Mahse, i zaina ka sawi duh a ni. Chawng hawn a lo thlen chuan nang leh kei hi chuan maw unau duh tak chung lam khi thler ila kan mamawh ber la leh sua a awm a. Ani chuan a ngaihsak thin che avangin in manganna zawng zawng ama chungah nghat vek ro pe tel ziak khan a ti a ni. Chuvai chung lam khi thlir ila chutah chuan tanpuitu Lalesua hi a awm a ni. Kan tan a awm a, kan tan a nung reng a, min tanpui tur hian eng lai pawhin a inpeih a ni. Chuvai zainah hian eng harsatna pawh lo tawk ila, eng natna pawh lo tawk ila, sual vanga eng a hliam nasa pawh lo tuar ila, kan hmangaihte avang pawn lo na pawh ni ila, Lalisua hnenah damna a awm tih hi zaina ka puang duh a ni. Lalisua hnenah damna a awm. Chaw chu kan mamawh ber chu a ni tih zainah hian i hre thar leh ang u. Lalisua khan engtin nge tih kha Johana bung sawmpali chang rukah khan keimah i kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Keimah kal lo chu tumah pa hnen an thleng ngai lo a ti. Vanin nuam kan panna kawngah hian chhawm te lo zengin harsatna chi hrang hrang te pawh lo thleng mah sela. Lalesua kawng thutak leh nunna amah chu kan mamawh ber a ni a, kan neih phawt chuan Pa hnenah hian kan la hahchawl dawn a ni. Khawvela kan lungngaihna leh kan manganna zawng zawng te China fak hla kan ngaihthlak ang khan lungngaihna leh manganna zawng zawng te, sual vanga kan hliam tuarna te, kan hreawmna leh kan retheihna zawng zawng te Isua kiangah chuan a bo tawh dawn a ni. Chutah chuan a bo tawh ang a nang leh kei hi. Nang leh kei hi kan phu reng reng lo. Puan var ropui sinin kan la leng ve dawn a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Puan var ropuia kan len sina kan len hunah chuan khawvel ram reng kan ngai tawh lo. Chuvangin Zaina hian nitinin min sawm thin a awn em ngai la, a hmangaihna rawn pan la rawn pan la, Lal Isua hmangaihna i pan ang aw, Pathian min hmangaihna i pan ang aw, kan tuipui ber ni rawh se, kan nun tihlimtu ber ni rawh se Zaina hian. Nikin nia chuan rorel sei kan lawm dawn, chutah chuan nang leh kei thiam kan chan ve theihna turin ka aiawh lal hma ding, ka hming a kutah chuang e, ka naiawhin Lal Isua hi a lo ding tawh dawn a ni. He khawvel a theih tawp a, an ti thei tawk tih a Lal Isua zawi tawh te, mi piang thar te, Aiawhin Lal Isuai pa mah rorelna mah hian din hi a hre reng reng lo va, chutiang me chu tam tak an aiawh a din sak tur hi awm se a duh avangin khawvel zawng zawngah kal ula, ram tinah chanchin tha hi hril ro. Kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang tiin vanah lawm dawn pawh khan a ngai pawimawh em em a, dinsak tur neih kha a chak a ni. A thiam thu sawisak tur neih a chak avangin thuchah ropui Lal Isua pawh han min nuchhiah a ni. Zainah hian chu nunna thutak Vanram kawng Lal Isua Krista chu kan nei em? Kan hmangaih em? A duh angin kan nung thin em? Tin, chu rorel a nia chuan engtin nge thiam kan cheng ang tihna dawt leh ah chuan pian thar a ngai a, a inzawi a inzawm hle mai. Tunlai hian ka rilru ti hah em em thin tu hi awm kan hei a Zoram hmun tinah hian kan khua te pawh a ni tho va. Dazatna ka ti mai a, dazatna nun hi a tam em em mai a bik takin tleirawl rawl thar kan tih ah kum 15 atanga kum 30 vel bawr chho inkar KTP a inhmang rualah hian. Nu leh pa tam tak te pawn a zu te in lova, ruihtheih thil te tih lova, kohhran a inhman te chuan tawk mai alawm, chutiang an awm te chuanin a a tha mai alawm kan han ti a tha lutuk. Thil tha tak chu a ni. Mahse hun a lo kal zel ang a, felna ringawt, mihring thatna ringawt mai a. Kohhran ho hi a kal a nih chuan kan hma lam hawn tur hi ka ngaihtuah chiang thin. Kan hma lam hawn tur hi rinna mit hian ka thlir thin. Lale suai khen ve nawn hian a va awm zing dawn em ka ti thin. Pathian ming sawi chhiatna remchang hi a va tam dawn em hi ka ti thin. Zaina pawh hian hei ka sawi duh a ni. Tu pawh Tuia leh thlarau a pian loh chuan Pathian ram an lut lovang. Chanchin tha chuan a ziak bung thumah khan Lal Isua'n mi fel tak mai, sakhaw mi tak mai, a hun lai pawh a mite ngaihsan hnenah khan pian thar a tul thu kha a sawi tlat. Amah tihhlum tuma do dotute hnenah khan a sawi reng reng lo. Ngaihtuah chhunzawm peih tan chu chu lo ngaihtuah chhunzawm ila. Kohhran a inhmang tak, a hun lai kohhran a inhmang tak, zirtirtu pawh ni hial khawp. Nikodema hnenah khan sawisel bo mi fel famkim hnenah khan a ni, i piang thar tur a ni a tih. Chu chu lo ngaihtuah chhunzawm ta ila. Sawisel ta ila, a nge ka rilru a kal thui thenna chu thalai zinga a ni zual a. Picnic Kristianna, Picnic Kristianna hi ka ti mai thin a. Kristian thalai pawl te pawh kan ni tho. Kei pawh KTP member ka nia, Branch ah Committee member a ka la ni tho. Mahse puk reng kan han siam reng reng hian ti rawh u. He mihring keimahni taksa ina nuam a tih tel ve loh puk reng hi chu siam a har tawh tlat. Chawhmei a vawikhat tawngtai rawt ai chuan nileng a Bethel rawt ai chuan nili ni nga vel pawh sport emaw eng eng emaw intihhlim Kha chu enge rorelna KTP committee ah chuan a tlang hma zawk tlat zel tawh. Ka ha tha lo ve ka ti ni lo. Mahse a thu tak zawk, a thlarau chaw zawk hi kan lam chhia tel tel a, kan lam chhia zel a nih chuan nakinah chuan nuam tawl pawl lian tak hi kan ni mai ang tih hlauhna rilru te ka nei thin. Chaw vai zai lai kan chhe ta vek e, KTP kal dan hi a dik lo vek a tih na a ni lo va nia, entir nan ka rawn hmang mai a ni. Kohhran hmeichhia pawh va lai, a kohhran pum ang pawn Zoram pumah hian kan nihna lai chen hi awm tlat tawh a ni. Tawngtai tlaivar phei chu a rawt a rawt rawt dawn chuan khel fe hi ngai tawh thin. Mak deuh mai a ni. Zaina hian a tak thu tak zawk Lal Isua nei tur hian thutak Lal Isua Krista nena inzawmna nung piantharna nun nei tur hian thahnem hi ngai leh zual zawk ang u. Thahnem hi ngai ila chu chuan Pa hnen a min thlen anga rorel a nia thiam min chantir dawn a ni. Kan piang thar lo a nih chuan theihtawpin rawng hi bawl eng ang mah ila vanram hi kan thleng dawn lo. Pirko Paula khan engtin nge tih kha tun dam chhung atan chauha Isua a beiseina nei kan nih chuan engtin nge tih kha mi rethei ber kan ni ang, mi khawngaihthlak ber kan ni ang a ti. Chuvangin thehnu piah lam ram hi kan thler thin tur a ni. Chutah chuan nang leh kei atan kan famkimna ne a lo thleng dawn a. Ram ropui kan nghah reng a chu kan hmu tawh dawn a, chu hmuna kan thlen hunah chuan kan lungngaihna mittui zawng zawng te hi a bo tawh dawn a ni tih kha kan rilruah hianin awm reng sela. Hei thih dawna te hianin engtin nge thihna luipui hi kan dai kai ang aw tih changin ka ngaihtuah thin a. Khawvelah hianin mi ropui tak tak thih dawna mang ang tak tak te pawh hi an tam em em a. Pakhat kan sawi lawk anga Caesar Borgia Cardinal a ni a, Cardinal kan tih chuan ah rawngbawltu Pope, Pope thachhang dawltu Italian mi i hming thang tak mai kha a thih dawn khan engtin nge a sawi kan tih chuan engkim ka mamawh ka nei, mahse thlamuanna reng reng ka nei si lo, kalna ka kalna tur hi a va thim em, chutiang a ti chung chuan kha rawngbawltu kha. Thihna kut vawt in a man tlat mai a ni. Chu thu chu a thusawi a ni a. Kan thih dawnah hian, kan thih dawn darkarah hian enge kan sawi ve ang? Tin, Days of Reason tih ziaktu philosopher lar tak, ziaktu lar tak Thomas Paine khanin engtin nge tih kha, Ka zam a ni, aw Lalpa, ka zam a ni. Ka lehkhabu kha lo ziak lo tawp ila tha tur a ni a. Isu naupang pakhat tal min thlamuan turin rawn tir thei lo mi a ti ngawih ngawih mai a ni. Pathian a awm loh thu a ziak vak vak a, a theh darh a. Khawvel ngaiah chuan a ropui em em a, mi pawn an ngaisang em em, sum leh pai pawh a nei, philosopher ropui a ni. A thusawi nunung kha a rapthlak em em hetah mi tam tak an la awm, Voltaire te mi tam tak thih dawn a, thlaphang tak tak mi ropui tak tak si. Chuvai nang leh kei hian rorelna nem a chhawm tura thil a lawipui kan dai kai dawn hunah hian eng hian nge kan rilru hi hruai anga Eng hi nge kan tuchah nunung tur ni ang? Kan mamawh la le sua ni tih hi kan hriat loh chuan a pawi dawn lutuk. Engtikah nge kan thi dawn kan hre der si lo va. Samuela lehkhabu pakhat nabung 20 chang 12 ah chuan Davida khan engtin nge tih kha thihna nena kan inkar chu pen khat chu a ni a ti a, a ti mai lo. Bible chuan Thihna nena kan inkar chu pen khat chauh a ni tiin a sawi uar leh a, a ti kher a ni. Kan inhnaih a nia thihna nen hian. Chuavai thiam kan channa tur chuan pawimawh ta em em chu eng nge ni? Bible chang Pathian thu kan chhiar thupuan bung hnih chang sawmah khan theh thlengin rinawmin lo awm rawh tichuan nunna lal lukhum chu ka pe ang che a ti. Thi thlengin tih te hi a hla hmel a nia. Tiraw, a la rei hmel a nia. Mahse a hla reng a reng lo, thih thlengin rinawmin lo awm rawh tih hi maw han ngaihtuah chiang ta chiah ila, tun zelah hian englai pawhin rinawmin lo awm rawh, i thih hun tur hre si lo a tihna ang a ni. Tui zawng chuan kan ngaihtuah ngai em? Englai pawh Lal Isua tana kan rinawm loh chuan, englai pawh ama tana rinawm taka khawi hmunah pawh, pindan chhawng rilah pawh, mite hmuh lohna hmunah pawh kan rinawm loh chuan, Kan chan tur chu kan hria. Mahse, Josefa anga, Daniela leh thiante anga tih duh dana leh harsatna karah pawh, mite hmuh lohna karah pawh kan rinawm tlat chuan thih thleng a rinawm kan lo ni mai dawn a ni. Rinawm tak chung khan englai pawh Lalpa tan kan rinawm chuan engtikah pawh thi ila, Thih thleng a rinawm chu kan ni mai dawn a ni. A hla lo a nia, tun a sawina a ni thih thlengin rinawmin lo awm rawh tih hi. Tun zelah, i tun hun zelah khan rinawmin lo awm rawh. Keimah awm reng rawh u. Keimah lovin enga mah in ti thei si lo. Chanchin tha zawn a ziakah khan kan la leh suan a ti mawlh mawlh a, min ngen mawlh mawlh a, la leh sua tel lo hi chuan enga mah hi hlutna leh nawm nawmna tak tak hi a lo nei lo. Kan sawi duh pakhat chu Marilyn Monroe kha kan hria ang a, khawvel a hmeichhe hmeltha, sex symbol of the century an tih hial khawp a hmeltha kha a ni a, amah la khum zo hi an la awm lo an ti hial a ni. A hun laiin a hmeltha em em a. Darthlalang hmaah hian saruak ngal ngatin a ding a, amah leh amah a in en a, insawiselna tur pakhat mah in hre lo an ti. Chuti khawpa hmeichhe mawi leh nalh chu a ni. Keini an en ve chhin ta ila, insawiselna tur chu kan ngah viau mai thei a ni, mahni leh mahni. A hun laia US President John F. Kennedy-a te pawh chhai chhai pha ve ngat, ngaizawng pha ve ngat, nula hmeltha duhawm zai thiam an sawi kan hre fo tawh ang. John F. Kennedy-a mai pawh ni lo, American President mai pawh ni lo, John F. Kennedy-a unaupa American Senator heti lai kan mla ang ang hi. Robert Kennedy-a an unau te khan a phir vel a ni. Hei Prime Minister tlangval kan nei a, kan nula ho te khan zuk chhai ve chin teu, in chhai thin zo veng emaw. Mahse maw kha nu khan sum leh pai hausakna te mawina te hmelthana tin reng kha nei mahsela Billy Graham-a thuhriltu ropui tak mai khan a mamawh kha a hre tlat. A va kal a, Pathian thu la leh sual chanchin va hrilh a tum a. Kha nu khan engtin nge lo tih? I ni Isua hi ka mamawh rih lo ve. Billy Graham-a kha a lo hnar a ni. I ni Isua hi ka mamawh rih lo ve. Chawhmeh nawh rei lo te ah chuan enge lo thleng ta kan tih chuan tawmah dawmhlum lovin, Kha hmeichhe hmeltha kha mal takin a room ah drug overdose a thiin an va hmu mai a ni. Chu chu a ni, damma reng tur khan a inngai a, Isua kha mamawh lo ni khan a inngai a, kan sawi zo tep. Pakhat keimah tawn ngei kan sawi lawk ang e. A ni chu sorkarna thawk lian tak mai a ni a, a awmna department ah khan sum pawh a tam a ni. A a neih pawh an nei nung kan hrethiam mai ang. Camp kan nei dawn a, vawikhat chu kan chhungte an nia, lo camp ve ta che ka ti a, a bate ka la piang thar hman rih lo. Ti khan i chhang a ni. Nui vur vur chungin palian deuh mai hmeltha pangai tak mipa ah chuan Mizo mipa ah chuan a ni a. Ka la piang thar hman rih lo. Ka rilruin a cham reng. Chu kem tura ka sawm a, chutianga min chhan hnu rei lo te thla thawm hnuah a pum a nuam lo va. Aizawla an va kal a, an va inentir chu cancer, pumpui cancer, chawkawng cancer lo inpawlh stage sang lutuk tawh kha a lo ni tih an va inhre chiah mai chu maw. A zam a ni, a hlau em em a, a tha phang a ni. Pathian thu min hrilh rawh u, Bate lo kal la, Pathian thu min sawipui rawh, min tawngtai pui rawh a rawn ti lawm a, hmun hmun hla takah keini kan awm si a. Relru ngaihtuah nei te thui em em mai a, a thi dawn hnaih, a thi hma nia damdawiina awm laiin Min rawn phone a, Aizawl a ka awm lai nia, ka han tlan chho va, chuta te chuan maw an mang an an mang an zia mai chu Pathian thu sawi rawh u, tawngtai rawh u, kha ringawt mai kha au au pui a ni, ka pawisa te kha rawn la rawh u a ti reng reng lo, ka motor te kha min rawn pe teuh a ti reng reng lo, tawngtai rawh u, Pathian thu min hrilh rawh u a ti mawlh. A tukah min boral san ta a. Amah leh Pathian inkar chu keini chu sawi phak a awm lo. Engtin nge Pathian in ro a rel ang kan hre lo. Chuvangin Zainah hian khita hming an lam hun khian kan hming i awm ang em? Nunna buaiin kan hming i ziahin a awm ang em? Lalpa tawtawrawt a tawpna turin hei kan sawi lawk ang a, Lalpa tawtawrawt a rek hunin tih hla Kristian Hlabu number 230 pakuana kha. A la a hla lo pian dan hi ka sawi duh a, Sap ramah Pastor James Blake an rawngbawlna a nei a, Kawlai ramah te chuan khang hun lah khanin Kohhran mal kha Pastor khan an enkawl mai a, Kohhran an ruai mai a. Khati lai khanin kha khua ah khan hmeichhe naupang kum sawmpalimi lek te hi a awm ve a, zungawl vei fa a ni a. Thu tha hrilh tawh tur pawh a nei lo. Bual faia kawng dik zawh tura hruai tawh tur pawh a nei ve lo. Mite an inkhawm a, Sunday School ah te ming an han lam thin a. A ni kha chu kal ve chak mah sela, mi thil ruai hnawh puar mai mai, silfen tha pawh nei lo, kha hmeichhe naupang Bessie te kha a ni tlat. Amaherawh chu pastor in vawi khat chu an pastor in a hmu a, a khawngaih ta em em a, tawi zawin an sawi ang e, a khawngaih ta em em mai a, inkhawm ve tur ten an sawm a, thawmhnaw thar te an lei sak a tikhan a rawn inkhawm ve ta a, Sunday school kha khang hun lai chuan naupang atang puitling thleng khanin an inkhawm pu zel a, hming an lam thin ni ngei tur a ni. Hming an han lam zel a, an han lam zel a, a tawpah Bessie hming an han lam khan hnung lam atang hian phur em em mai hian, hlim em em mai hian awm hi a lo ti ve thin a ni. Amah pawh khan nuam kha a ti ve em em a, mahse hun a lo kal leh det a, hming an han lam thin, Bessie hming an han lam hunah khan awm titu tur kha a lo awm ta reng reng lo, an han nghak deuh thin a. An han lam zel a, mahse Bessie kha awm lo ti tur khan kha Kohhran Sunday School ah khan a awm thei ta reng reng lo mai a. James Blake, Pastor James Blake a rilru nuam lo chuan an in a va zawng chhuak a, a va bu ta, chutah chuan pneumonia rang ber ang chi hian kha hmeichhe naupang te kha bawisawmtu pawh nei lovin, Thutthlengah hian a lo khur bep bep mai a, pawnah a pa zurui zum nen a lo awm a, inchhungah a nu chutiang bawkin Pu Blake-a chuan an ko thin, chhangtu an awm lo. Mahse a nu aw zawi te ina chhang ri an hria pindan an keu kha. Kha hmeichhe naupang khawngaihthlak tak mai kha thi a thi a lo sual mek a lo thi tep tawh a. James Blake a va hnai, Bese, Bese min ngaidam rawh. I hming kan lam thin a, biaina i hming kan lam thin a, awm ti tur i awm ngai si lo va. Kan thil a hai em em a i lo dam lo vang a ni maw a ti a. Ani chu rawn meng diar diar a he thu hi rawn sawi. Ka pu zawi te khan a rawn sawi a, ka pu he khawvelah he kohhranah ka hming an lam hunin awm ti tur awm dawn tawh lo mah ila, vanah ka hming an lam hun chuan awm ang ka ti ve tawh dawn asin a ti. A chiang a ni tiro tah chuan. Vana an hming a hming an lam hun chuan khawvela hming lamin an a hming an lam hunah a awm ti turin dam tawh dawn lo mahsela chatuanin vanrama awm tawh dawn a ni tih a hriat khan Bessie kha a hlim em em mai a, a hnuk a chat ta a. Tichuan James Blake-a chuan rilru hreawm takin a hawng a. Zan khat chu Bessie chungchang ngaihtuah a, zai a tuma a piano hma an thu kha a zai thei reng reng lo. Lalpa thlarauin a rawn pawl ta a, kha hmeichhe naupang testimony atang khan Lalpa tawtawrawt a rik hun chuan hun bi a awm tawh lo, khita hming an lam hun chuan ka awm ang tih lah hi a lo piang ta a ni. Chuvai nang leh kei pa hma hei thiam a chang em? Chumi ka mi chu thiam a chang em an tih hunah aw chang e thiam chang turin ka awm e kan ti ve theihna turin zaina hian i piang thar tur a ni. Lal Isua i nei tur a ni. Engkim kan thlenna tur a hnenah chuan Saruak leh inhawng sa engmah zep tur, zep theih a ni dawn lo tih i hria ila, lang lo tura thu ruk engmah awm lo va, puan lo tura zep ruk pawh engmah awm hek lo. Ho hmuh la awm lai hian Lalpa chu zawng ila, a naih lai hian ko ila, tichuan rorelna nia ropui takin Pa hmaah, Chawimawiin kan awm ve dawn a ni. Pathianin thu kan sawi te mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, kan lungngaihna zawng zawng te sual vanga kan hliam tawrhna na zawng zawng te, A bo lenna tur chatuan in chatuan vanram min buatsaih sak avangin a hmasain hnena lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa zanin a i thu te thiam lo takin kan puang chhuak a, khawngaih takin i thu kan sawi ta kha mal min sawmsak la, rorelna ni atana kan inbuatsaihna kawng atana min puitu tangkai tak a lo nih theihna tura mal min sawmsak turin Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen.